Hei hi, pak se roi, zirlai nau pang lu zet ni in, an zirtir tu chuan, a shem fo trina, ma se, chungril taka chuan, nil nei taka ni thung. Hei hi, gianu na ni a classmate te chu, ati du da chin le sumdong hausa tak fapa ania, tu man an changlet ngam lo. Se roi chuan, alo en renga, dan atuma, chu vele, abula thu, suwa chuan, inrol lo tur shilin, an chung patan apoizok theiti ashila. Ma se roi chuan, azom lem lo. Avakala, gian unchu, azil hawa, chu chuan, gian unchu, atithin urzwala. Athil ti lai chu, alati zom renga. Se roi chu, in swal puya achawa. An in swal ma in, an zirtir tu alo lut mana. Gian unchuan, a classmate pakhat chu, ala khoi thawa. Milian le thil thei tak fapa ani awangin. An zirtir tu chuan, a mulo der tata. Gian unchuan, se roi chu, a chaw nun le Se roi chu, a in sum thei tabik lo. Gian unchu, a nek luhal mia. A voi khat nek chuan, an chung kwa, eng tiang takin nge a hong don ti a resi lo. Se roi pa chu, gian un pa kompania chuan a thoka. At na a tho mek lai chuan, an managerin a kau chuaka. Chuti lai chuan, se roi chu, vice principal chuan alo vo meka. An principal po in gian un chu, ngai dam alo dil mula. Chuti lai chuan, gian un pa chu, se roi pa nen an lo luta. Gian un pa chuan, an company ta na, se roi pa poimo na le. Hun rei tak alo tho to awangin. Se roi chu, skula changa no chua emo. Jela tan tir chu, adu lawa. Se roi pa chu, alom ema. Ma se, gian un pa chuan, se roi chu, gian un ma ching chi angai dam dil turin atia. Se roi chu, midikle, lulul ve tak ania, kapain. Kaza na hum him tlat turin, min zirtir chin, ati chuan. Chairman jang chu, ati thin rim zwal le Beisei lo takin, athu soi chuan, apa chu, ati lom thunga. Se roi pa chuan, fapa, dikna ngai na tak anei awang chuan, a fapa chu, a chuan thu, asoya. Chu vele, gian un chuan, ngai dan chalo tak anei zuya. Chairman po chu, at hinrim lebok. Se roi pa chu, an company achangin abanga. Se roi chu, ariru ana ema. Aput chu, ahum rua, ma se, engmah ti thei, anei lo. An pa fa chuan, zudora an kala. Apa chuan, afapa chu, alo puitling ve to aniti amu chuan, ahlimin, kan digna chuan, engmah kan hlau tur ani lo, atia. An pani chuan, lim takin zu chu an induna. An chunga thil chalo alo thleng don ti reng an resi lo. Atu ka chuan, school notice board se roi chu no chua aniti alo intara. Apa po chuan, atna chan boka. Na tho nei lowin a oma. Se roi pa chuan, apoi sa khol zong chu, restaurant honnan amanga. Suwa po an bula thil ei turin akal fawani. Beisei lo takin, gian un chuan, suwa chu adua. Ma se, suwa chuan, se roi adu thunga. Chu wang chuan, gian un chu, engatan ma tilawin at nar zela. Gian un chu, se roi te chunga chuan, at hinrim tela. Zana chuan, se roi pa chu, eitur deliverin akal chuaka. Gian un chuan, akarin se roi pa chu, aron sua. Kama chuan alum thaa, athi pa ani. Apa thi na awang chuan, se roi chuan, engma a ei theilawa. Amu theilaw boka. Apa, achung ko nei chun achan tamay chu, dorthiam harsa atiani. Chuti lai chuan, pulis an lo langa. Poi khoi tu lamten in biak rem na nei andu thu an ron thena. Se roi chu, alo lom hau lo. Mishing nun na po lut lo le. Chaltlai taka an ron khosa zui chu, athina rimin, ariru anatak setani. Suwa chuan, pulis hau file lo ken chu, a ena. Chuta chuan, car license plate number chu. Gianu na car aniti, ahriswaka. Thil lang chiang em chu. Pulis le chairman jang de chuan, mi tu emo. Afapa gian un aya, poi khoi tu angatang tur anrua manani. Se roi chu, at hinrim zwala. Gian un muturin akal ngal. Chu mizan chuan rua asur na sa ema. Gian un chu, damdoi in tuala chuan avamua.
gian un chuan seroi a hmuh ve le lawin a khura atluk phah nge a seroi a thin rim na zong chu gian un awang ania a khovel le a engkim apa a tha saka wang chuan ti hlum ve atuma a soi sak shep no in a pia lung chu ala a tha don lai tak chuan suwa le police te chu an lo thlenga police officer chuan seroi chu alung ken lai a pai thak lo chuan a ka tur thu a shila seroi chuan a pai du bik lo police chuan a pistol chu a kawa suwa chuan seroi chu in beng dai tur a shilin a thil ti lai chu apa in a hmu chuan alom lowang ti in a shila apa ril ru tur angai to a seroi chuan alung ken lai chu ada thlata a police po chuan a silai chu ada thlave ngala seroi chuan apa that tu chunga phuba alak theilo awang chuan shi om ati em a chu mi hnu chuan seroi chu zela atanga chairman jang chuan awatlo a seroi chuan thingthi angai dam adil chuan zela changa a chhuwa thei tur thu a shila chu thu a hriat vele seroi chu a thin rim ngal hle a thingthi angai dam dil ngai tu chu ifapa zok kha ani ati khuma chairman jang chu a thin ur hle a ichunga ka ti tur hi lo thlirang che ti in akal sana chairman chuan lawyer chu abia a suwa chu seroi a thian nai tak ani ti a hria a poisa amamo na chu hria in man tangkai atuma suwa chu a fapa in hne na achan nan thu she tu ni turin adua suwa chuan poisa engzat nge a pek thei ti azota chairman chu azo na wang chuan a hlim hle a chu mi hnu chuan gian un chu alo kala a thil tia a in chhira wangin police a ama chu in pek atuma ma se apa chuan alo rem ti hau lo gian un chu company ro chung tu turin adua company chairman ni tur chuan criminal record anei athiang lo ani chu thu a hriat chuan gian un chuan apa thu chu a oi angaya a fapa chu nun rong le zwal turin a puya ar chu ala chhuaka gian un chu pe in that turin a shila company anei don awang chuan apa thu ang chuan ar chu ati hluma apa chu a hlim hle ani atu ka chuan seroi chu kota achong thu ngai to ania kumthum chung twal tha wanga lungin tang tura shemani chairman jang chuan seroi pa su tum tuwa an man tur kha thatin seroi chu an pu ta thungani ti police officer chuan asia a ati shil hain angai dan ani lowa ma se police director chu an thama wangin engma ti thei anei lawani seroi chu jela ani masabera senior ti chuan thingthi turin an nor luya ma se ring tak takin anuya makan ti mel hle boka chairman jang chuan seroi ti du da soi sa tu tur chu alo ro man vek ani suwa chuan seroi chu awatlo a amaya hliam chu a hmu vele a in thiam lowa school kalna tur poisa amamo wanga seroi a phat san ti chu a shila seroi chuan adem hau lo anin thla ma chuan suwa chu adua zela changa a chhuwa huna azon chhuwa tur thu a shila suwa chuan seroi chu mi HAUSA le thil ti thei tak nia PHUBA la turin a beiseya an pahnih chuan thu intiamin anin thla a seroi chuan chairman jang nen anin hmel mak na chu a sherenga kumthum chu aliam ta a seroi po jela changin a chuak thei ta a jela tan chung khan gangster mingthang tak nen thiana anin siama seroi chuan hemiswal boss lung hi adum tlatani seroi chuan jela changa a chhuwa vele apa nena an kaldun top na dora chuan akala apa nena chuan PHUBA alange yang ti in a intiama seroi chuan janga company tlanchin te chu alak homa a fapa gianu na po chu a mai hau lo suwa in address a thona chuan seroi chu akala ko thler lun tak mai ITAEWON ania chu mini chuan inti hlim na put an lo nei meka seroi chu an tam wang chuan a buai dewa suwa chuan awakwa thuta seroi chuan makati in a hlim hle a ti chuan zuan induna suwa chuan gianun te company a tho tur thu a shila ma se seroi chuan demna anei lo ani po chuan kumsari chung longliana a thok non ti a shila suwa I chu kumsari chung an omshana ngai le awang chuan alungai dewa atu ka changin seroi chuan na chu a thok chan hala kumsari po chu aliam vele ta
suwa chu janga company ya ala thok renga na athiamin chairman po chuan aza hle a gianun chuan kumsari chung azar boya ma se suwa chu ala rim thu thei chuang lo suwa chuan sero ya cha aril ru a pe a na an zo nu chuan company chu achwa san thua ya ITAEWON street a chuan akala chulai mun chu seroi nen kumsari nuwa in mu anin tiam na munani seroi chuan suwa chu chulai huna chuan alo nga ka suwa chuan seroi chu a en renga seroi a thu soi kumsari nuwa chulai huna restaurant a siam tur thu asoya ataka awa mu chu mak ati hle a restaurant hing chu danbam mani a restaurant chu an honga an phur tlang hle boka ma se nileng an hon nu pon customer pakhat ma an la nei lo dorlo man chu ato em boka chuti lain ITAEWON high school a chuan me chachen khat intel khom chuan an classmate te chu an soi sa in an ti du da thina vandoi thak takin ECO chuan anom dan zong zong chu life in alo ti chuaka chumi awang chuan ama chu alar pha hle boka ma se chung video clip awang chuan nu pakhat chu lokalin ECO chu aron benga ma se besei lo takin ECO I thian pa chuan a phone in alo la veka chunu chu a hlau bik ei lo chunu chuan ECO chu kuthak le atum lai takin seroi chuan alo dang mana ECO chuan remchang a mangin chunu chu a benga akal ngala seroi chuan a umzuya ngaidam dil turin a shila ECO chuan khanu wang khan apa athi ti in dot a shila seroi chuan a thla ngala akal dona ECO chuan dot a shil thu chu a soi chuak le ngala ECO chu seroi ang thawa lulul ni in an school principal po ati thin rim fo ani chuti lai chuan company ya gianun chuan ITAEWON street a zoo in na dor hon arwa mana besei lo takin suwa chuan aron hniala chairman jang chuan plan mumal lo ani ti sakin lekha chu pot thlerin a maya a benga a chan chu ITAEWON na dora chuan thlathum chung poisa an chan char chara chumi nu chuan ITAEWON na dor zong zong chu suwai enkol na hnuaya ada vekani chu chu a hriatin gianun chu a thin rim hle a suwa chu awawa suwa chuan alo vaulet boka in company hi iro chung nge yang ti I hre chiang amo atia a chan chu chairman chuan fapadang aneyani chu pa chu ECO I thian pa janggian su ania an thian dun chuan ITAEWON an kala konga an tlan lain mi an sut lo nan gian su chuan a break chu a met thuta ECO chu a thlok chuaka chuti lai tak chuan seroi chuan alo chan mana a mela mu vele seroi chuan naupang thu oi lo zet kha ani ti a hre chuaka a thian pa chu alo kal thuaya ECO chuan aluwa alo tau chura seroi chuan thilalo soidon vele ni khoshilawin a oma damdo ina an kalpuya seroi chu a hna a tho na satlutuka wangin a chawalo ni a chuti lai chuan chairman jang chuan seroyan ITAEWON a restaurant a hongti alo shia a suwa chu an restaurant ti cheturin thu a pe a suwa chuan seroi angai zon wang chuan hriat thiam harati in aril rupo abuai hle a ma se poisa wang bukin suwa chuan chairman thu chu angai thlale a seroi po chu lo harle to in ECO chuan dor ti larnan a leaflet man chu a hlui to ti shilin social media mangchang kai jok turin thu arona seroi chuan akal santa a chumi zan chuan ECO le a thian te chuan janga restaurant a kalin zu in an tuma customer an lo tam hle a achhung an lu vele suwa chuan mi pahnih te chu kumsom pariat an latling lo ti a hriatin an kal chhuah tir le ngala ti chuan an thian ho chuan an kal na bula danbam restaurant a chuan an lut le a an lu vele chuan seroi chu an hmua kumtling lo ni ma se customer an nei lo awang chuan an lu tira ECO chuan customer dang an nei lo ti chu a hria a chan chu an restaurant chu a chul riawin a hre boka chuti lai chuan seroi chuan restaurant dangin customer an hip dan te enkwalin a chuaka chutia kal lai chuan suwa nen anin hmuthuta seroi chuan thlanhi chungin customer an nei lo thu a shila engwanga customer nei lo nge an ni chu a hre thiam lo hle ani dor an thlenga suwa chuan ECO te chu pumtling lo an ni ti a hriat awangin police a khola
dor chunga chuan isioi thian pa chuan seroi staff pakhat chu za pa lo takin atong khuma seroi chuan alo chan vata a hawa chu pa chu arui dewa seroi kor ngonga chuan a thama nekatum lai takin staff pakhat chuan alo dang mana ti chuan anin swal zuya gian su chuan danatuma restaurant staff pakhat chuan an thil ei lai satak chuan a keya aleya chuti lai tak chuan police an lo kala mi tu emo hne na changin kumthling lo zu in an omti report an don thu an soya an vai chuan an mana police station a an shwaya dana chuan a shem nan an restaurant chu thani chung khar tur ania chumi wang chuan siangun chu a thina rima chuti lai tak chuan jonggian un chu anaw ngai venturin apa chairman janga chuan akaltira seroya din hun chelai aron mu vele anui so a seroi chu a thin rima police chuan gianun chu chairman fapa ani ti a hriat vele anauti an man chu angai dama ma se seroi chuan thil swal ti ta chu shemtur an nilom ni an chungkwan hausa ka wang mai in an thil ti swal haiderin ikalti rangmo atia seroi chuan engwanga police chuan sumdong hausa fa te chu lau em nge an ni a hre thiam lo hle ani a soi zo chuan seroi chu akal ngala isio chuan a zui thuaya enge ingai tua thani chung dori khar chuan itlu chedo na sin in phahniam mangai huna po in phahniam na chang shelo ti in achong khuma seroi chuan bidang chian na du tu mai ani ti asoi ve thunga an pahnia anin hnial lai chuan gianun chu alo kala an ti tia chuan lo enrolin seroi pa atha dan te chu aron soya seroi chu ti thin rim atuma ma se seroi chu a hunkal tu awanga inzirin a insum sham shama gian un chu alangei om chhun zom zela seroi chuan apa thina case chu en nun le atum thu shilin athil ti swal man chu a mu ngei tur thu ashila gian un chuan chu thu chu a hriat vele a hlawa akal ngal daya isio chuan seroi chu phuba alag na tur konga ati thei eng thila po chanpui turin aril ru asiama anin swal boina wangin an thian dun chuan an shema school an hel kwal baka report za an ziak bok ma se isioi chuan report chu ziak lawin seroya lem chu a ziak daya isio chu seroya zuna o wai chan der to an dor chu khar ma se abula chuan ni din akal thina kar khat nuwa chuan kum thar ania alom tur chuan an pung khoma isioi po bara chuan a id tilang chungin akala kumsom pariat atling ve to ani a thian tenen zu in homa se aril ru chu ahlim lowa seroyan alo chan lai de chu angai twa leta chuti lai chuan seroi le suwa te po anin hmuwa seroi chuan ador thani chung akhar na chan police ne na report tu nge chu suwa ani ti ashilawani suwa chu ahmangai ti ashil man chepa chuti lain isio chu dor tang chuan atlan chhuaka azu in puipa chuan a zuya moilo taka khosak pui atuma isioi chuan adu lawa ma se chupa chuan ati buai luya isioi chuan a poisa inavoma chupa chuan kuta thlaka isioi chuan alo bin thal thuaya a thin rim zwala isioi chu a le a isioi chuan du thlan tur nei lo mi pa in thiar na room lo omrem changa chuan atlan luta chuta chuan seroi lo meka isioi a hmu chuan azaka ma se isioi chu aron hmua isioi chu shwai chwa atuma abial pangin a in soi boka ma se seroi chuan isioi mai a hnu ma atang chuan thil diklawa omti a she thiama tuntum chu isioi chuan seroi chu chanpui turin angena chu vele seroi chuan chupa chu asoi changala an pahni chuan an tlan chiat na lama suwa an hmuwa ti chuan an pathum chuan an tlan howa suwa chuan seroyan isioi angai sakti a hmu chuan a thika in lama an hodon lain isioi chuan tidingin a chanpui wanga lom thu soinan zu in pui turin asoma a restaurant chu Instagram lama ti lar sakatum boka seroyan tui in tur lak hlan chuan seroi chu an lo in chu dewa suwa chuan seroyan kumsom chung adu to ti ashila isioi chuan seroya du ti asoi boka an pahni chuan anin hnial dewa suwa chuan isioi wanga seroya restaurant chu khar ani ti asoi chhuaka
Beisei lo takin isioi chuan suwa chu police ne na report tu ani ti asiat thei pha a suwa chu a in thiam lo dewa isioi chuan suwa chu a hnung lama tanga zero ya chiat na athlen ti rawang chuan a musit hle a suwa chuan engthil po ti se zero chuan a du reng thoti ashila zero chu a lo le ta suwa chuan thudik tak a lo shila a chan chu zero yan adu em awang chuan a ngai dam le mai a ringa ma se zero chu a lom vak lo ti ashia a suwa chuan shi omati dewa an pahnih chuan a kal sana zero le isio te chu an la ti ti chhun zom zela isio chuan a restaurant in ma a son thei dan tur te chu ashila dor chei that le menu thlak te chu a ngai thu a shil lai chuan zero chu a rui to a chutia rui to awang chuan a ril runat na engkim chu a sei chuaka isio chuan zero chu a du zwal pha a chu mi hnu chuan zero chu a thowa ma se a rui lu tu ka wangin chuata chuan atluwa isioi chuan pui atuma adu em awang chuan akisa zero chu hospital a chuan alo har hlola azan mandan chu a hre chuak theilawa chuti lai chuan isioi chuan anu hnena mipa du deuh anei ti ashila din mun khir taka ding le phuba lak du khophiala mi huat anei ti te chu ashil veka ma se alaka tang chuan atal chuak thei to lo ani atia anu chuan afanu chuan a tuar pha hlawa wangin top san turin ashila isioi po chuan thutluk na siam haratia koina vora ma se tuya chuan atladaya isioi chuan a thutluk na tur a chiang ta a hlim hle a zero ya dora chuan awatlan ngala zero ya a hmu vele a dora manager ni a zero chu chanpuya du ti ashila beisei lo takin chairman jang afabik gian su po zero ya dora chuan a thok ve a gian su chu gianu nan ati du da thin hle a anu chuan mi padang nga sana chairman jang thin rim chuan jang gian su chu a hnot chuak ve a gian su chu nu le pa nei lo ang main a oma adam kho chhuanan tho she anei athiang lo ani zero ya thatna a hmu khan a hne na tho adua ti chuan an vain danbam restaurant a thok zong zong chu panga an lo ni ta siang chuan restaurant tireu te a manager nei chu tu la ti lawa ma se isioi chuan an restaurant in ma a son theilo chan le customer an nei lo chan te chu asoya a masabera chuan staff te chuan ei tur chu an kutin an kenga hei hi customer tan atui hnai lo atia an menu a chuan customer ten an thlan thiam theina turin an da lo atia an ei siam te chu alang moi lo ati boka an restaurant chuan customer hip na tur background an nei lovin an ei siam chu atui lo ati bok athil soiti atang chuan zero chuan angai sanga isioi chu restaurant manager a chuan ada a athu te ngai poimo turin a shil bok ani chairman jang chuan an director in share alei tamti asia a chumi awang chuan alei tu chu share nga ber ni in a chairman ni na chu a thu saka hlawa chairman jang chuan rang takin director chu a muhala ati ti puya isioi te chuan an restaurant zaunan bang chu an ti chia a an restaurant chu an chei moi boka chumi hnu chuan customer te ta na tlo chak om taka an chu ani isioi chuan an dor ti larnan social media chu a mang tangkaya thalak te chu a post ngala an dor chu a hming thang to in customer an nga to hle a pon lama po mi tam tak anin tarangai to ani staff te po an buai em a ma se an lim hle thunga suwa chuan alo hmuwa alung ni lo hle a seroi chuan isioi chu chuang takin alo ena chu mini chuan un noi som thum ai tam an lalu dani atu ka chuan chairman jang le suwa chu ITAEWON ko thlera chuan thilom dan thli thlain an kalkwala chairman chuan afapa gianun chu nei turin adu ti ashila ma se suwa chuan gianun chu a hua in engma soizom lawa chairman chuan remchang la in suwa chu danbam restaurant ko ta chuan a hruaya customer an nei thati an hmu chuan chairman jang chuan suwa chu thil engemaw an restaurant tlak chhian na tur ti turin angena ni engemaw zat aliam hnu pon customer chu an la nei tam ringa ma se an chef chu a chawlri awangin seroi chuan a aya o a atu ka chuan customer te chuan complain an nei thuta an ei tura sam a om thu te
an ei tur a nem lutuk thu te an soya an chef hian ni chunga chuan I so chu a thinarima chef chu a hawa I sioi chuan hian ni chu ban na du'a ti chuan an restaurant chu a kal thale theyang a tia ma se roi chu mingil nei tak ania hian ni chu a ban lo mai ni lowin a hlo chu a letin a tipunga se roi chuan theitop chhuat turin a fuya chuti lai chuan an vaya chakna le tho ho na that le zwal na turin thu a soi boka I sioi chia chu hlim lo a oma a chan chu se royan a thu angai thlato lovin a hriani a tu ka chuan I sioi chuan a thian te a muthuta chuta chuan I sioi chu timwal photumin an lo kala vanei thlak takin gian su chu a local mana anin hnialna a chuan zu anin laia police ko tu ani ti chu meiche pakhat chuan a soi chhuaka I sioi chuan suwa chu police ko tu ani lo ti a hri chhuaka a thian nu chu a benga pakhat chu a ron pen chhuaka a lo beng le a an thian pakhat chuan a hlau mel hle boka I sioi chu seroi ang thowa lulul le ti bwai chi lo ani atu ka tang chuan I sioi chuan hian ni asiam lai chu a entrina hian ni chuan ma sonin seroi chuan a staff te in kara in mu thiam lo na ompo atire veka an dor chuan ma an son le ani chuti lai chuan suwa chu bara ama in na thua chairman janga thil soi angai to a tu lama nge a chandon ti a hre thiam lo hle a arui thlengin ama chuan zu chu a ina a holama chuan seroi te nen anin tok thuta seroi staff te chuan mimal thil soi tur an nei wang chuan an kalsana I sioi chu alo om ve a suwa chu aruya aril ruput mang te chu seroi a shil veka seroi chu a thil soi le amit ming te chuan a hne em ema anin kis don lai takin I sioi chuan suwa hmui chu a kut chuan alo hup sak thuta suwa chu a zak hle a rui po chu a har zoka ma se I sioi zarbuai adu awang chuan seroi chu an bula kalve adila seroi chuan alo hnar theilowa chu chuan staff ho om chu atinuam lo veka abik takin I sioi chu alom hlol lo suwa chuan janga company an hlotlin na chan chu an ei tur siam dan turte chairman in abuat sai vekani wangle an restaurant te chu mumal taka an kalpui thu asoya seroi chuan danbam chu dorlian tak janga group aya liana asiam tur thu alo soi thuaya chu chuan a staff te chu ati phur hle ani zu anin zo nu chuan suwa le isio te chu restroom a an ti dun le a isioi chuan seroi adu thu ashila tupo akong dala oma piang chu azwa don lo ti ashil boka suwa chu vauzam mai thei ani bik lowa adu phot chuan an pahnia atop thleng anin beitur thu ashila janga group chairman office a suwa chuan janga pap chu a hlotlin thu le customer po an la nei that thu asoya isioi chuan IQ sang tak aneya danbam papa chuan manager ani sia seroyan franchise restaurant siam atum thu an chato boxi nen chairman jang chu aril ru a ha dewa danbam chu an malam huna an elpui tur an ni a hlawani danbam chu an lun zwal zela isioi chuan na thok tu tamjok lak bela restaurant chu ti len arwa mana vandoi thak takin isioi nu chuan college kal lowin restaurant a thok ti a hrechuaka a thin rim na samai ma se isioi chuan seroi chu a hmangai wangin theitop chua seroi a hlotlin na na pui chu adu tak zeta an nu fa chuan anin hnial na sa hle a isioi chuan a bek nen anu chu amang tha a in a chua sana rilruna taka alo om lai chuan seroi chuan lo panin anu in a hnot chuak ti a hria a seroi chuan she omati rualin a hlim boka an pahni chuan an dor sang tak thlen pui turin anin tiama janga group chu lepel an tum tlata khovar don thleng chuan an ti dunani an restaurant chu changlian zelin staff lak belan ngaya beisei lo takin interview tura kalti chu an tling lo veka a hnu dewa nula mel thatak mai chu interview turin a local ve a chu nula chu seroi le midang te chuan an hmu ve le an hlim hle a ma se isioi chuan alo pom lowa a tho pui te chu atilom lo hle ani interview hun top lama chuan midum tlangwal hi alo kala a hming chu Tony ani Korean le black tha pol ania isioi chuan Tony chu alo poma
a chan chu danbam restaurant chuan ma son zel an ngai ani isioi chuan TV station te chu interview nei turin abia a ma se be seilo takin recording nei an rem tia seroyan chu thu a hriat vele a hlim lutuka suwai hne na alo soi chuak pal tlat mai an pahnih chuan an chuak dun lai chu gianun chuan alo hmu a thik hle a apa hne na report pe turin ina a ho ngala chairman jang chuan seroi chu mitum ru tak ani ti hria in an company tan hnok thei a hlawa danbam restaurant chu ti chiat dan arwa mana atuka chuan seroi chu TV station a chuan recording script thak turin avakala chuta chuan gianun chu alo oma danbam restaurant chu recording nei tura changin alo pai tira chu vele seroi chuan suwa in recording an nei tur chu gianun hnena alo soiti a hrethiam ngal gianun chuan a thilti tuma a hlo chamnan a beizel tur thu a shila ma se seroi chuan an company chu ati chiat vek tur thu in a chang le tani recording an cancel awang chuan seroi chu a hlim lo hle a isioi chuan aron pui sau sawa konga an kal lai chuan suwa nen anin tok thuta ma se tun tum chu seroi chuan suwa chu bemia lovin akal sana part 1 chu alo top le ta chhun zom le aniang